September ni somni le pasari Sunday ni ania inom mun theva him taka inom theinan du sakna kan hlana cheu news ti la editorial kan phak angin kan siam ani deuh mai thina min hlut saka channel min lo thlir saktu te chunga lom thu kan soye tun tum chu UN le India in kar boruak in mung chho hi kan thlir ho masale photanga chumi nuwa kan Bharat mason dan kan soi kai don nia UN chunga India hi alom lo ni in ti tia omegani United Nations Security Council UNSC permanent member ni tumahmala mek India chuan thei top chuama se abei sei angin thilakal tluang hlei theilova permanent member panga zinga China chuan India lo thanglian zel tur hi adu lo bur maya China in aveto power manga India lut tura dan tak sia chuan India chu UNSC chunga alom lo hleni September ni somni le Paruk Khan India Prime Minister Narendra Modi chuan United Nations su natakat nor le in tunlai khovel ramro puile khovel democracy ramlian ber India chu UN Security Council a permanent member ni tir ve turin angiat le ta a Modi chuan UN chu zo na zotin engchen nge India hian nga don UN ro rel na sanga hian engchen nge India hi da bo don ati ani Modi chuan India din mun chu United Nations hriata soilangin kan din mun chiat lain khovel kan ti buai ngai lova kan len nu po hian khovel tan ram noksak kan ningai heklo United Nations tana rem na siam tu UN peacekeeping mission a po sipai tam tak India hian atir thina UN tana sipai nun na chan nem berram kan ni UN Security Council permanent member ni turin engchen nge kan langa don atia hethui United Nations General Assembly mangeya asoyani Prime Minister Modi athu soi hi record sa ni in UN General Assembly a hian an chua khovel ram hruai tu ten an ngai thla thup mai ani Modi ma hian US President Donald Trump point hu lo soi to a COVID-19 thuwa Jinping a sarkar chunna takina beito nge ni kha India chuan UN Security Council hi siam that adua permanent member United States te UK te China le Russia te le France te angin permanent member ni atum meka tuna UN Security Council a permanent member te hian veto power an nei boka UNSC member panga zinga hian India telve du lo tu chu China chau ni in China hian a veto mangin ramli te du dan hi anol sak thina India chu China chunga alom lo hle ni United Nations Security Council khovel ro rel na sang ber hian member som panga anaya member panga chu permanent member te khani in adang som chu kum ni atan ruat an ni thina India po non permanent member atan tam sari lai ruat alo ni to a sang ni le som ni le pakhat January ni khat nakum khian atam thar amang tan le donani India rual hian Ireland Mexico le Norway te po ruat an ni ve bok Modi a chuan UNSC a non permanent member ta na India thlan ani le ta chu lom om ati rualin atum ber UNSC kalphung thlak le tunaram nga te anga India din mun siam rematum na chu ala puitlin theisi lova India lom hi ala kim chi lovani India hian ram tam tak support amwa UNSC kalphung thlak du ram India rual hian tam takan om chungzinga chun Brazil le South Africa te po telin o an chu ave fo to a tun nai po khan UNSC chemuang lutuk chu an lo soi chuak to ve bokani Modi a chuan khovel hen COVID-19 na tor mek na India ram pui na amamo a India chuan thei to pa chu donani atiani kan hriat fo to angin India hi damdoi siam chu na mun pui ania COVID-19 damdoi hi lo om tareng po ni se khovel mamo ang supply thei tur chuan India hi apoi mo hle ani India tel lo chuan mitin mamo vaccine hi turam main an supply ne tak tak don lovani heti la hian India chuan ral thuam a cher tlut vereng boka UNSC permanent member ani theina tura poi mo chu sipai ro pui tak nei ve phot hi ani pakhat bokani tuna UNSC permanent member te hi sipai chak tak tak nei vekan ni India hian US
Russia le China ti lo chu a le pel deuh vek to a France le UK ten veto power an nei thei chuan enga nge khovel ral thuam le sipai nei tha top 4 hian veto power an nei lo bi kang ni thu thar lom om deuh chu Defence Research and Development Organization DRDO chuan Pinaka rocket siam na kalpui turin engkim an pe fel vek ta ti he ni DRDO hian Pinaka rocket chung changa thil poimo zong zong chu chipchiar takin Directorate General of Quality Assurance DGQA kuta an pelut ta a Pinaka rocket tam tham tak an siam chua thei to thu DRDO hian DGQA riat tir to ani DGQA hian DRDO siam Pinaka rocket chu an bel chianganga thato ka an ngai chuan asiam na tan thuai ani ang Indian Defence Ministry chuan DRDO malak na chungchang chu thu chu siamin lom thu an soya India ramta na thil chin chiat tlak tak tur Pinaka rocket chungchang Authority Holding Seal Particulars chu DRDO chuan DGQA kuta hlan felta ti in an thu chu a antar lang ani Pinaka rocket hi indona muala manchi kilometer somthum pasari point panga zeta thui kap theiani Pinaka rocket te hi aka chuana dot tam tak omchia man thei ni in second somli palichungin rocket som pani zet akap chuak man donani India sipaite tan thil tangkai tak turania DGQA in AN fi anga quality thatok nia ngai chuan DRDO lamin an siam chur donani India sarkar hian ral thuam siam na konga po khovel ma hruai tu ni tumin tran ala na sak khop maya Russia ral thuam siam ringot aral dawa tum to big lawani hi Made in India noya project tam takan siam thu kan soifo to kha DRDO hian Pinaka rocket ba ka 110 KN fighter jet engine siam na tur po an pe fel to ani DRDO engine complex thara hian 110 kilonewton power engine siam ani don boka Advanced Medium Combat Aircraft AMCA tam tham tak kum sari nuwa siam chu an bei se ani ala hla deuh det kan ti ni pon alo thleng ve thuai tura ngai mai la DRDO in tuna jet engine siam an tum te hi 5th generation vek ani dona future class AMCA an ti hial ani tundin muna hian India hian 5th generation aircraft ala chelek phachia lova chuwangin DRDO project hi India mel thak danglam theitur khopa poimo ani Ambala Airbase sa Rafael Jetlak lu incom program khan Rafael CM2 company how to pa aron telvea khamini khan Defence Ministry chuan meeting alo nei pui ngala heian ra thataka chua don ne na langta French company Dassault Aviation le Hindustan Aeronautics Limited HAL te chuan inrem na an siam to boka anni hian jet engine changkang tak tak siam na konga an thok dun don ani Dassault hian Hindustan Aeronautics Limited chu an thiam na an mantiranga India rama 5th generation jet fighter siam chuak ve thuai tura base anni Hindustan Aeronautics Limited chairman R Madhavan chuan Rafael jet engine ne na in ang siam kantum atia 110 KN engine project atan pu atangkai hle donani ati ani Tuntuma French company le Indian company malak na hian India in Russia fighter le fo thin chu ati top thei thuai rin ani boka aphurom ve rime ole clear tu tenin lo bengwar pui kan be se in lo clear zel thian non nia inom na mun thewa hun tha in chan thei nan du sakna kan hla na chu